episode som pangana chuan Vincent Zo Silaya antin nuwa kutan thla ka tang chuan in tranin mutual zinga pakhal chuan Mr Paula chuan ama zana ilantir ani chuan natwar lova thitir ani tur thu min sila tina han sila Vincent Zo chuan Paula chu sil ro ani chu ka thi thleng point ka zana chan tur om love ti in alo chang ve boka chuti lai tak chuan apar wa khoi izagi chuan ama a athu soi hriani om tak chuan chung misual ho chu ron ti boin a thian te ho nen chuan misual ho chu anon chai boi ta hlau mai ti chuan Vincent Zo chuan che ta la theita misual ho po chu atuk dol ve ta ngal maya ti chuan hoilama chuan chukin chayeng chu alo let ve le chia in chung zo la chuan chho an tuma Vincent Zo chuan in chunga chuan parwa e ka tam e mai office lama ai mayang a hantia chayong chuan izagi le athian te ho bok ani le pekang mo nin om hian alo ti bor bora Vincent Zo chuan chu parwa izagi lam chu atang tatat ama puya lo chantu kha ani miawa khatiang in izagi chungchang soi to mi su chu tiang mi ani lo ti in alo khapa Vincent Zo chuan chayong in hena chuan gallery atanga kan file lak kha prosecutor junga ipeto em ti in han zota peto an mani man turin akal mek ta ve ang ti in alo silbok chayong chuan PO in muffler pek chu an ena alunga dum nge mai ale ka pek po chu chiar tumin an keu honga ti chuan an chiar ta chu rin lo de main alung a cheta em mai a chiar rik lo wang chuan engche nge chiar kan thei talawa hunin aloron her chua puyang chu lelama gallery director chu han sio chuan alo an khum ve mek bok hela hi infiam na tual zona nilawa ti in thinrim mel tak chuan alo chu chala miang hui chuan jungu hne na chuan thil an chui chua tan in an khung ma chenge in ramdanga kal dei ro ani lo chuan EIPN ron chuyanga nangma atop tho thowang ti in thuron alo peve mek boka hanan hne na chuan junwa chuan New York flight masaber tur book tur ati in han sio chu achuakta a asapatal ta chiam mai Vincent Zo ruang amu du thu ta chu a au chua pui boka lelama anchet tat novel chu Vincent Zo 25 turin midang alo roya chung ho chuan misual ho phone an en chuan miang hi number chu alo om ko mai chu thu chu Vincent Zo chuan sil ngal wata chu ti mek rai chuan babel lam lo langin miang hi chuan abe sei lo thalak adong tatat mai han sio chuan alak sakwat an han en nak chuan Vincent Zo da thatura an mitir te ruang chu alo le reng mai chu lo ni in junru chu athin rim hle chutia an chuakta chu Mr Junga le anau te chuan man theina le kha nen chuan lokalin junru chu aron mon le ta ti chuan le Mr Junga chuan press conference nei dona wang chuan building mi te chuan bubble group te man an ni thu apon dona wang chuan an lo ngak lelin an lo phur tlang to le mai TV chu an han kil bial traya Mr Junga chu alo langta bubble group an puna sang paruka nu chuina akal pui thu ta chu aron soi tan ta an lo hlim man khop mai ma se Mr Junga po chuan a phasan vele ta tlat mai an chuina zong chu chairman janga hun lai atanga han chui to po in diklona mutur om lo thu asoi ta dai mai makti in an en na sa an jinga mi pakhat pe chuan prosecutor junga kha alani chi amo ti in atong chok nge ani chuan Mr Junga chuan athil lo hria suala chuan thupa join case chu kharani tur thu chu apuang ta a babel lam ho chu an lim nge mai chutia Vincent Zo te apatsan tang nu chuan Mr Junga chu room thai tur chuan Vincent Zo chu an in lama chuan alo wakala Mr Junga lo ho chuan agat the the chonga lo ret reng le phuar be a an om chu a hmuta thut building ami te chu an chenghal bakle ngin junga po chu an pui fanau te ngai tu chuan atlan chove ngal bok Vincent Zo chuan an pui fanau da chu alo kom hlom chu ni in te chuan Mr Junga chuan a roi sang ta a thuko chang te soi puin Mr Junga chuan idu le min thatla kanu pui fanau te ro hi chu min zo sakang che tiang enin Vincent Zo chuan tuna chuan nangma tha che hi karua manna ala tel lo ma se min phatsana wangin idon tur ang te chu idon nuwa ila thiang ti in akutzal ngeya athi tur thu po asil boka ti chuan akal santa a chayong 11 Sanjo te chu anlo bazar dun le a bek te chu lein chayong chuan anal ati le ti ro chu Vincent Zo chu anzota nal ati thu le inei to anilom ni tia zot ngalin chayong chuan ata turani lo thu le Miss Oitana alei thu chu an sila a that lo tak ma a borok thiang hlim hi puya roi chu adu thu le doctor in darkar ni kha chu a roi chu thei tur thu a ril thu te chu a soi zui ngala chayong chuan Vincent Zo chu a bek du zong chu thang tur chuan an ti ve ngal boka chayong 11 Sanjo chu thu khumongin chayong chuan nangma du thlan le ilei sakania inu chu
nang ma nge in ipeturani ti in ashil ta phong mai Vincent zo a hoi hai le mo ti in han zot le ta chayong hian POE chu anu ani ti ashriat lo wangani phok vak na tur om lo inu chu nang man pe ang che ti in alo sei le maya ipan ashil chem ni ti in Vincent zo chona zot let vele ashriat chodan ta chu an zot ngela chayong chuanin enkol na chen so opek da tanga ashriat chhuwa thu ashila mi chung kwa enroll chu du lo viang ma ila afapa ini ti in threng sia enga tinge engkim ishil mai lo ti in han zota inu hian hun rei anei to lova ni tinin athi hun nai jel si ti in mintum chuan alo thlem ve molmola ama a Vincent zo an chayong in hena alo soito hring nuna hian in chingna hi thil sot lo berani ti thu chu Vincent zo chu an thrillet vele a pom mel tak chuan a then ve suk mai ti chuan damdoi in lama chuan an kalta bek chu an han pe a alo lom hle mai chayong i chuan Mr. Casano le sak che ania darkar thumlai thlang nge sin a han tia an hlim hle a ti chuan POE chuan chhuapui mintum sia kadin mun hi a thalo e mai ka chuak lo mai ange anuam lo in ti pha jok ange a han tia chayong i chuan Mr. Casano rot chhuwa jok ania ama hian a boy pui jok ang che ti in a hril vele ti chuan lo chol hadam tura chhuwa san an tumlai tak chuan POE chuan case chu retry le adu thu aran soita ama kha chuan in thiam lo na in na khata tuna chuan ka thi hun te anai ta zela file retry nei nge kha ka du ta ani ti in chayong i puina chu a han dila chayong i chu alo Mr. Casano enge dan idu dan angin kan tiang ti na lo zot le ta alo rem ti ta thlap art gallery director chu atlan bodu wang chuan pak sio duk chu belbulin apuina chu avadila anjinga mi anaw pakhat chu kha chana police lema changkha ani sia alo in hup na samai Taiwan direct thei tur thlona chu zonpuya alo ngen ve meka azon pui thei ni chuan lom thu soinan lemjia ka pek tur thu te chu soi boka office lama chuan malak dan tur an lo rela tum anga an kal thei lo awang chuan chayong ile punama ta chu an thinrim hle maya dokan chum to tin an ding dun Mr. Junga kha aphu tok pek tur chelom ti in an lo sila Vincent zo ra chu thamwang em hian alo oma installment in milna rule don alom a han tile daya anin hial mol lai chuan Vincent zo chuan bom pakhat hi alo lek kwal seka enge ani an han zo chuan guillotine file ani thu chu a hril tamai pindan thu ro ka khan i pai thlak thu khai soi sia ti in punama chuan an zot le ta Vincent zo chuan Mr. Chuan hena tanga rang ka chak tlang a chu sak khan alo thu ruk dei to thu chu soin an pathuma an omkhom thei ma chu alo kol thachar char chu ni in ti chuan eng thuruk chiange omte chu an tha thei don ta enge thleng je lang le thlir phot mai te ang babel le dejing file chu alo lang ta teu mai babel le de chang te pani chunga phubalak dan tur chu Vincent zo chon ron soi chuaka an hlim tlangin an lom hle mai chu tiang an en lai chuan rin lo de mai in han sio chu alo lut ta thut mai chibai ta chu alo buka tan ho puya ron somin ron min atum na sa ma se chu an tan chuan nom ne ang lek fang ani myong hi te an lo lang vele guillotine file chungchang chu junwan en chuan an lo soi dunin i mu thayani pot chuan korea rama thil ti thei ber ta hi i ma an kun to dorani ti in alo hril ve mek junwa chuan Lord of the Ringa zungbun angkha ani don chu ti in alo hlim hle mai myong hi chuan ikuta a om lawani vai chuan har sana tam tak kan to ba ka midang te chan ang chu kan chan ve tur thawani ti in alo soi ve bok junwa chuan ani chuan Guema Plaza chu kan lak watangai ani chu tia shilin engthil tak thlengang mo han sia ta chu Guema lama chuan an lo lang le a u la ka tanga ain lak san theina tur chu alo ngai to a min tum chuan Vincent zo ta chu alo la doi kwal vela Vincent zo chuan chungte phasan tu chan ka soi kha ngai to ro ti in alo changa han sia chuan tu ma thi tir ka du to lo ka u po thi turin ka du lo ma se babel hi dan pa ngaya ka kuta a oma keima enkol ka du ani ti in alo pau ve na sa chim om ta reng chu chayong i chuan i injir na sa hle mai i tong kau che adik tariau mai alo ti vele chu tianga tu ma thi i du to lova pa ngai taka company enkol du ta chuan i du ang chuan kalpui mai ta che ngatinge kan pui nai ron dil te alo ti let bok han sia chuan ka u ne thei tu om chun chu nang mani chau in ni awanga ni ti in alo changa Vincent zo chuan company enkol tur chuan itling to kang mo alo ti vele han sia chuan te reng mai ke injir na salom lekha pok a chir na salutuk ti na lo soi ve boka quiz ta chu an han nei ang lopa
chan dik thei loi ero alo nei reng lo le chuan an chua tir ta miang hi le jung hu ta chu juno ro dum tu nin malak dan tu le Vincent zo tlom dan tu chu an lo soi mol mola achung ta jon chua tu mila tha ang ti in miang hi chuan alo soi zau junwa chuan a tha thiam lo enga tan nge achung ta chu ti nan zot le ta miang hi chuan mi pa ngai tan chuan chung ko hi khovela thil poi mo ber le hlu beran ni fo thin ti thu shirin junwa chuan lu chil nga lila ni mailom ti in arem ti zong tak alo ni Vincent zo chuan saman nena inzom na nei Mr. O Daibang newspaper CEO chu umzui atum tranta Mr. O chu a unen hiking an kalna a u chu khama anam thlak dan chu punama chuan alo sei chuaka Vincent zo chuan engwanga thangi ani zotin punama chuan company anin chu wang ni in asoya chung thila ti chu fin fiana thatak mai environment veng to tana camera anda chuan alo la fu hlo mai chuni in chumi video copy chu ISI lama chuan an kol deya police tan ti ngeina a omlo thu asoi chuak bok puithiam saman kan ti mai kha building ami ra chuan lo phuar hlomin in chungzola chuan an lo da saman chuan tu tenge an ni azota Vincent zo chu lo lang vele ama ti thainan chuan an ti dan tur ta chu an han soi hawa saman chuan a hlau hle to mai newspaper ta chu halin hal te hanan tum der vela a hlau ngang mai ti chuan saman lem chang tur chuan vote chu an han la Vincent zo ti chau lo chuan Vincent zo an vote ani ero chuan chayongi a vote thunga atopa chuan saman lem chang tur chuan Vincent zo chu an ruat luta Mr. O chuan saman chu awa mua alo mungut mai pu o chuan ama mo thu soin saman chuan ke chu ka man tlak to lo ke ai tha tharau be thei om ti in alo sila chu kantana thaber turani ti in alo ko mua ti chuan Mr. O chu achuak ta Vincent zo chuan saman nem chu alo changa Mr. O chuan chu saman biak tum chuan Guema Plaza lama chuan alo lang ta hlol mai lutlang ngal to pan han tum chu building mi te lem chan thiam zia alo lang le ta pu o chu an lo dang der le loma an va in thurual tak em ma se pu o chuan reservation anei thu shilin an lu masak tir ta ti chuan Vincent zo chu awa muta ani Mr. O valu chuan Vincent zo chu pangpar tona milem alo ziak lai chu awa mu asavodu deuhlem kha alo ziaka Mr. O chuan thil hriat du anei awang le channa adu awanga lokalani thu chu asoya channa apek thei tu le tu ro ta chu a han zota Vincent zo chuan lem achang tranta chuak ro mithi ka bengai lo ti in a chhuwa don lai tak chuan Vincent zo chu Mr. O u ang chuan changin jangbe a han tia pu o chuan makati hle engwanga ka ming masa min ko nge ni a han tia chuta le vote ati thu aron soita Mr. O chu ameng phok na samai engwanga khawma khan min nam thange ini enga tinge min kalsan a han ti le ngat phei chu pu o chu a hlau to ra sa ti chuan ati thei chun zom tak nga la ti chuan lekha a chuan babel ti chu an han ziaka an han mutir le chu ameng phok le babel nena anin zom na chu chut cha angai thu le rap thwal nak turin a han tia chu tianga ti ni chuan a u chunga athil tia khan ngai dam ani tur thu po chu an sil boka lekha a chuan panga inziak an mutir le chu chuan a en tir chu ninga chung athil ti tura hun anei thu hriatir na ani thu Vincent zo chuan alo hril vele bulletin file ni na chu alo lang chuak tan ta junwa chuan a classmate pali ta chu alo that to reng chuni in chung ho chu a ve in a ve len mangin a oklum vekani chung ami tha tak te sana chu la in choi moina hlan na thil pe ka tan alo mang thin hi alo ni chu wang chuan ani a thom no bom po kha alo rau em ni kumsom pasari mi ani atanga thesena tui hal tia an lo soi to thin kha ani ve sim boka chanchin bua chuan junwa thil te chu alo chuaka junwa chuan a chiar chuan athin rim ema chu chanchin bu nei tu pa ber chu a be pop ngal thuaya junwa chuan thin rim taka an khumin bu o ero chuan thudik chau chua thin an ni thu chu a hril vele junwa chuan an company chu korea chanchin bu chua to eiruna saber ani thu alo thil let ve bok anin biak zo chuan pu o chu Vincent zon hena chuan kal le ngalin anni chuan lekha pe in athil ti sual chu ngaidam ani to thu ta chu an han sila Mr. Cho chuan Vincent zo chu car park na in mutur chuan asoma ma se voi lekha ta chuan car pakhat hi chak tokin an lampanin ron tlana
anin veng man thrama Vincent zo chuan chung mi sual ron khoitum tu te chu lo in sual puin a hne ta veka chung ho chu prosecutor junga naute an lo ni renga Vincent zo tan chuan hun du om lo chu a thlen chun zom ta zel miang hi chuan Vincent zo nun hlui a lo chui chuaka anu tuna dam do ina om nen anin lai chin dan ta chu anan hre chuak le zela goima plaza lama po chuan Vincent zo chuan mai tuam an buildinga om chu a hmu'a a zui ta ngala in chunga chung mi sual ho a zui lai tak chuan a bula chuan ruang a ron tlata top maya en chen an tum lai tak chuan police lokalin an ron man ta a ole khati jong kha episode som pangana chu lo ni le ta a endu angin serial hi karon pe chuak thei thin lova apoi kan tia amaro chu like subscribe comment le share te kha minoti sakram tram tur chewin deal chewa tunai thale mason zel turin ke kan pen me kan heti kha melo real sak zel tur chewin clear tu kanin shiat tirani e